July ni 30, 2021 a lo ni leh ta reng mai a. A hmasain Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithla thintute Lal Isua Krista hmingin chibei ka buk cheu a. Vawiin pawh fimkhur tak, him leh hlim taka in nun in lo hman ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian sawi nawn leh rawh tih thupuia hmangin Pathian thu tawi tein kan ngaithla dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim hi lo ngaithla ang u. Malakia, bungkhat, chang ruk. Fapa chuan a pa a chawimawi thin a, bawih chuan a pu. Kei hi pa ka nih chuan mi chawimawina chu khawiah nge? Kei hi in pu ka nih chuan min ṭihna chu khawiah nge? Aw Puithiam, ka hming hmusittute u, sipai hote Lalpa chuan a ti che u a ni. Nangni erawh chuan, Engah khan nge i hming ka hmuhsit ni? in ti a. Lalpana thu kan chhiarte kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. Kan Bible chang chhiar chhuah tak Malakia bungkhat chang ruk thu ka rawn lak chhuah hi Lalpan puithiamte a hauhna thu a ni a. Amaherawh chutlai hian keimahni lo inchhut nan kan lo inteh nan lo hmang ve ta ila. Lalpan puithiamte a hauh khan a zawhna zawh let a chu, Kei hi pa ka neih chuan min chawimawina chu khawiah nge tih leh Kei hi in pu ka nih chuan min ṭihna chu khawiah nge tih kha a ni a. Amah kan chawimawi let theihna tur leh amah ṭihzia kan lantirna tur chuan a thu kan chian a ngai a, a thu kan ngainat a ngai. Ngati nge kan tih chuan a duh zawng leh a duh loh zawng hre tur chuan chanchin ṭha thu, ama thu aṭang lo hi chuan hriat theih a ni lo. Kan rilru kan ngaihtuahna zawng zawng hi Bible nen a inrem vek a ni lo. Chuvang chuan a thu-ah kan chian a ngai, a thu kan hriat kan hriat chian a ngai. Hre chiang tur chuan kan hriat nawn fo theihna tura kan chhiar nawn fo te, kan ngaihthlak nawn fo te a ngai a ni. Nakinah khan khatiang anga chhuah chhalh kan nih ve hunah khan khalai puithiam te a sawi ang khan engah khan nge i hming ka hmuh sit ni kan la ti ve mai ang tih kha a lawm. Chuvang chuan kan nunah hian Chanchin tha thu hi ngaihnawm tiin sawi nawn leh rawh hi kan ti tawh ngai em? Kan la ti reng em? Kan la ti zel dawn em tih te lo inchhut ta ila. Kalvaria damna thu hi chanchin ngaihnawm, chanchin tha sawi nawn leh fo tura kan duh a ni em tih hi kan inchhut a tul hlein kan hria. He hla siamtu chuan sawi nawn leh rawh, min hrilh leh rawh tih hial khawpin Kalvaria damna hi ngaihnawm a ti bang lo va ni. Awmzia chuan chatuan atana chhandamna, khawngaihna avanga chhandamna thu hi ngaihnawm a ti lutuk a, sawi nawn fo turin a duh a, hrilh leh fo turin a duh a, hriat nawn fo a duh a ni. Amaherawh chu keimahni hi lo inchhut ta ila, Pathian fa inti si, Krista bawi inti si hian chanchin tha thu hi ngaihnawm kan van ti ta lo em kan Zoram hian. A thu chu a ziak a ni emaw a sawi emaw pawh ni sela kan pal liam ta mai mai. Kan Zoram social media bik hi lo chik ta ila chik mah rawh. I awmna WhatsApp group hrang hrangah khan lo chik va lo chik ve mah teh. Khawvel lam news chi hrang hrang a rawn lut a, an rawn comment na atang khan an chhiar tak tak leh chhiar tak tak lo a ni tih te, an ngaithla tak tak leh ngaithla tak tak lo a ni tih te chu hriat mai. Chutih mek lai chuan thenkhatin zingkarah Pathian thu a Bible chang te, anmahnia hriatpuina awm te, An rawn ziak chhuakin an rawn sawi chhuak a, khang ho feedback nen khan lo compare mah teh. Thenkhat phei chuan kan tuai liam tawp a, Pathian thu chanchin tha thu hi a react tu awm chhun chhun zingah pawh a tam zawk chuan sawi belh tur kan hre lo. Mi ngei mawiah kan thumbs up kan lo pe a, kan kut zungpui kan lo tipir a, chu zawng chu a ni deuh mai. Mahni nunah lo inchhut theuh ta ila, kei enge ka dinhmun? Chanchin tha thu, Krista chanchin tha hi ngaihnawm ka ti ve em? Ka nun hian ngaihthlak nawn fo a chak ve em tih lai hi lo inzawt ta ila. Pathianin puithiam ho hauh ang khan, Kei hi pa ka nih chuan min chawimawina chu khawiah nge? Kei hi inpu ka nih chuan min ṭihna chu khawiah nge min ti ve mai ang tih hi hlauhawm ṭhin ka ti. Chu chu tunah hian kan Kristianna dinhmun mek a nih avang hian kan rinna, kan Kristianna pawi kan inchik zui a, kan inbih zui a, kan inenfiah hun tawh tak zet hian ka hria. Pandemic vangin kohhran activity awm lo a, chuvang chuan kan thlarau nun, kan rinna nun hi thut thluan tir tawp kan tum a. Amaherawh chu ringtu nun kawngah chuan chhandam mekte nun kawngah chuan chu chu kawng dik lo a ni. Kohhran mai ni loin khawvel pumah keimahni lo midang zawng zawng hi lo chawl thuap pawh ni rawh se, chhandam mek ringtu nunah chhandamna famkim a chan theihna tura a tawp a khar dik theihna tur chuan a nitin nunah chanchin tha thu hi ngaihnawm a tih a ngai. Vawiinah kan dinhmun leh kan thlen chin a inang lo ang. Thenkhat chu rinna kawnga nun nghet tak tak te pawh kan ni ang. A thenkhat chu piangthar hlim, a hmangaihna chanchin a taka pawm hlim te kan ni ang. Kan thlarau in a chak zawng leh thil tih theih zawng pawh a inang lo ang. Amaherawh chu, chulaiah chuan a tlo leh a fei tur te chu, Kalvaria damna chanchin ngaihnawm ti bang theih loh te hi a ding nghet tur leh a tlo tur te an ni. Vawiin ni ah chuan ruihhlo bawi ata lo zalem hlim te pawh lo ni rawh se. Vawiin ni ah chuan khawthlangin an la thin hrik deuh te pawh lo ni rawh se. A nunah khan Kalvaria damna chanchin hi ngaihnawm a ti a ngaithla kham thei lo nih chuan. A nun khan Pathian a chawimawi a, amah khan a nun kha thlarau khawih thei turin a inhawng tihna a ni a. Chuvang chuan vawiin nia rau tak anga awm, rinna thu thluang duai duai te aiin a daih rei ang, a tlin rei ang, a fei zawk ang. Chuvang chuan kan nunah mahni theuh lo inzawt let ila, kei hian, Kristian inti siin, a fa inti siin, chhandamna chang inti siin, Kalvari damna chanchin hi ngaihnawm ka ti tak zet em? Ka lo ti meuh em tih lo inchhut ila. He hun hmawr tawh takah hian a tana nghet taka kan din theihna tur chuan Krista chanchin tha hi ngaihnawm kan ti a ngai. Krista chanchin tha aia ngaihnawm tih kan ngah luatah hian ngaihsak lo tur zawk kan ngaihsak a. Buaipui loh tur zawk kan buaipui zo ta. Chuvangin, a thu ah nghet taka kan din a, rinawm taka thih thlenga a rawng kan bawl theihna turin sawi nawn leh rawh, min hrilh leh rawh tia Kalvari damna chanchin hi ngaihnawm kan tih theihna turin a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.